Nizan November ni 14 2024, ninga nizan dar 11 leh a chanve vel khan vanduai thlak takin tlangval hmangaih zauva tlau kum 19 a pa Puti Lalchungnunga Lunglei Hrangchal kawn veng Aizawla eizawnna avanga khawsa mek chu vanduai thlak takin a chuanna scooty chu truck lian hnuaiah tlan lutin ka pawh chhawn lovin a hmunah a boral nghal a. Tun tumah hian he vanduaina thleng chungchanga Lunglei Hrangchal Kawn Branch yma Vice President Pu Lalramhluna hran leh kan biakna kan ngaithla dawn a, tlangval hmangaih zauva hi tlangval fel leh tlawm ngai tak mai veng pawhina an chhuan vawr a nih avangin a ruang hi vawiinah pawh vui lovin zaninah Lunglei Hrangchal Kawna an chenna inah lumen a ni ang a, tlaivarpui a nih hnuin naktukah vui a ni dawn a, tlangval hmangaih zauva hi ruih theih thila fihlim tlangval fel tak mai a hnathawh chhuah ang ang te pawh a chhungte thawn a, Pathian ram ngai pawimawh em em mi a ni a, tunah chuan vanduaina a tawh chungchanga video cctv kan hmuh te kan thlir hmasa ang a. Aw nizanah kawn veng tu ah motor tripper in tripper hnuaiah scooty a tleng lut a, scooty khal tu hi hmun leh hmunah thi nghal a ni. Hei hi cctv tanga a lan dan a ni. Tripper hi Ripans lam atanga lei vung phur phei zuang tui a peih tur a ni a, scooty bike hi zema bawk rawn pan. A mawi hero thawk kum 11 mi tleirawl a ni a, a scooty khi a rawn khalh chak viau nge a rawn tleng lut a, a chhak lai atang khianin ih telecom ho ina an laih hnuak steel an phah khilai bawr velah khian a insawt a ni awm tak a ni bawk a. Chutiang bawk chutiang vel chu a ni thei a, aw tikhian a rawn thleng thla dawn a ni. Dar 11 leh minute 34 vel a thil thleng a ni thla dawn chiah e. Khi khi a rawn thleng lut motor hnuai an thleng tlang a ni a scooty hi chu amah hi chu motor hnuai a awm a hmun leh hmunah a thi nghal a, a lu a sawh a beng atangin thi chhuak reng a, a taksa kaw chhung vel chu a sawh chhia niin a hriat a tihian hei mi tripper khalh tu pawhin kum la upa lo naupang tak a ni a a chhuak mai thei lo va a hrilh te a hai a tikhan a ri bur hriain veng chhung mipui te kan tlan chhuak a tihian a scooty chu motor ah hian a tlang phei a a helmet pawh a khum a amaherawhchu a side loh lamah a rawn tleng thla tlat mai a. Motor chhungah hianin amah hi tlangval fel tak lunglei lampang hral hrangchal kawn a mi a mawi hi ro thawk lai mek bawngkawna cheng kum 11 mi a ni awm e hian heti hian police te ko an ni a an rawn kal hnuah an chhungte an rawn kal leh a vawiin zing dar kual e chanve hianin. Civil Hospital a post mortem tur a ni a, Zembawk yma branch ten kuang te pe in tul tul buaipui in ti hian an chhungte in Bungkawn lamah dar thum dar hnih leh chanve vel khan phurh phei a ni a kuang leh pawi tak zet a ni. Fimkhur a ngai khawp mai helai hi kawng hi a lei bawk si a kawn veng tu kawng phei dakin chhohna bawr. A tu ve ve tan pawh lai hi fimkhur ngai a ni. Motor hi an tlan chak thin bawk nen. Helai hi chet sualna vawi tam tak a hma pawn a lo thleng tawh a. Nunna te pawh chan an awm nual tawh a ni tih kha ka rawn sawi lang ve duh a ni. Tihian mipui an lo pung khawm a, a ruang hi police lo thlen hnuah lak chhuah a ni a, puan ten kan khuh a tiang chuan. A tirah chuan hei mihring hi an rawn kal chhuak nghal mai lo a, a driver pawh hian a zuk en leh thin a, kawngka atang hian kawngkhar atang hian a hnuah ti hianin an lo kal khawm zel a, tiang hianin pui tak zet a ni Christmas te hunpui lo thleng tur nen. Tunah hian nizan lama Zema bawka scooty accident a boral chungchangah Lunglei Hrangchalkawn Branch yma Vice President Pu Lalramhluna tan leh kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Aw chibai le. Kha nizan lamah inveng tlangval Boral scooty accident a awm niin kan lo hria a, khawngaihin thil thlen dan chanchin tlangpui te mipui hriatah report min pe thei em kan han tia. Aw, kan chhiat tawh a, kan mitthi a hi tlangval hmangaih zauva a ni a, Hrangchal kawna kan yma member fel tak a ni a, nizan khan dar 11 leh a chanve bawr velah tawhsual kha a tawk niin kan hria a, tichuanin an in lamah te theih ang angin insingsa nghalin kan theih ang angin kan inbuaipui nghar a, heti lam atang pawhin motor pathumin an phei a ni e. Umm, chu chu ka pu khalaia a chet sual dan a ka ni e, Aizawl lam daih a ni nain khalaia inthu hriat dan ang ang a kha helaia cctv lama a chet sual dan report te kha chu kan hmu a dah chhuah pawh kan tum tho nain i dar engzat a thil thleng nge amah kha enge Aizawl lamah a tih han tih ang chi te kha khawngaihin i hriat ang ang min han hrilh leh thei em? Awle, accident scooty in a accident tih kha kan hriat a nih dan a ni mai a, tichuan Amah hi tlangval ngawichawi leh fel tak a nih avangin leng chhuak ngai lutuk lo, zan lamah phei chuanin pawn chhuak lem lo a, a nungchang tha tak mai hi a ni a. Chuvang chuanin hostel-ah te awmin khami zan ni zan ti mai teh ang ah pawh khanin ni danga a awm ngai lo ang takin len chhuah kha a chakin a dil a. Tichuan a thiante scooty haw dilin an ni pawhin a chuti lutukin an lo chhawn tha lo va, tichuan petrol te pawh a awm lo va tia a han sawi pawhin keiman ka lo inthun mai ang a ti leh zel ni awm a ni a. Chutiang chuan a tawhsual tawhna lam tur hi a ai ve deuh em mawni chu han tih turin a thleng niin kan hria a. Helama kan lo hriat dan kha accident tawk leh tih te a nih mai avang khanin scooty leh motor insu tih kha a ni a, kha kha kan hriat dan a ni mai a, a hnua cctv record te kan han en a kan han tih khan kan chiang ve tlang chauh ni a ni ber e. Umm. Amah kha engtia awm nge Aizawl lamah khan a awmna rei tawh em? Aw rei ve tawh e. Mechanic lam hi a training a a thawk pah bawk a, tichuan lawmman hlawh te pawh neiin a zirna ah pawh hianin a ti tha pawl tak leh a an thawktu a ruaitu te mittlung tak a niin kan hria a ni. Umm. A thawhna vela kha enge inhriat theih anga kha a han sawi leh a rem em? A thawhna englo taka hi kan engmaw Zote Honda a ni a ni a, chu tia ang deuh chu kan hriat dan a ni e. Umm. Tichuan ka pu kha ni e, vanduaina in tawk a nia, in branch te pawn nizan lamah te vawiin thlengin theihtawp thuin in han buaipui a, khalaiah khan Lungleiah khan enge an chhungkaw dinhmun tlangpui A nu leh pa te, a unau te ang chi te kha a han sawi mai theih a ni em aw? Aw, Hrangchal kawnah hian an awm a, in leh lo neiin a nu a pa hi sorkar hnathawk niin Vety Department ah a thawk a. Tin, a nu an nu hi chu housewife a ni a, an nupa hian khawtlangah an in hmang hle mai a, an pa phei chu a pa phei chu YMA ah pawh hian nihna chi hrang hrang a chelh tawh bakah President pawh hi a zawnin kum thum lai a chelh tawh a, A ni maw? A nu a hi tunah hian YMA MHCP ah hian OP ni lai mek a ni e. A ni chu. Tichuan pianpui unau te a nei em? Aw, pianpui unau hi pathum a nei a, an u berah hmeichhia awmin an a ni hi a naupang ber a ni e. Umm. Kha kan lo hriat dan khan Aizawl lamah postmortem tur a ni tih te kha a ni a. Engtin nge ruang tunah khan a lo thleng tawh nge ni a, enge khami in dinhmun tlangpui kha? Aw, Aizawlah postmortem a ni a, an rawn chhuahsan tawh a, tunah tun deuh mai khan anmahni pawh biak an ni a, mual lungthu an rawn pelh tawh thu kan ngaithla a ni. E, tunah hian dar khat leh chanve dar hnih a ri tep tawh a, Aizawl train lunglei a lo thleng ang a, vawiin ni la la vui tur nge naktuk lam? Ni love, kan inkaihhruaina te kan han en chiang a, kan han zir chiang a, chung tiang ang inkaihhruaina pel lo leh bawhchhe lovin heti lama hruaituten an inhmukhawmin tukinah te sawihona te neih a ni tawh a, tin a case a hi tlema han danglam deuh a nih avangin a lo chhuah hun tur te han ngaichang phawt ila tih a ni a. Dar 12 hnu khan an lo chhuah fel takah chuan inhmukhawm lehin thuthlukna siam ni tain Zanin hi tlaivar pui leh a ni ang a, naktuk dar sawmah vui tur a ni dawn a ni. Umm, a ni tak chu. Khalaia kha amah kha tlangval fel tak mai niin kan lo hria a, chu a pa, a nu leh pa te pawh khawtlang hruaitu, NGO hruaitu khawtlang nu leh pa ah chuan nurawn parawn tling an ni tih kha a chiang a thinlung takin kan tawrhpui tak meuh meuh a, amah kha inveng lamah khan a awm tam vak lo kha kan ti a tiraw? Umm engtik vel nge Aizawl a va awm thei tawh kan tih kha kan sawi tawh em kha? Aw kum hnih Vel a ni tawh anga helaia a han chhuahsan a, a han awm lohna deuh hi a chiah a fakin ka hre mai thei lo. Aw aw a ni tak chu. Aw ka pu kha a chanchin kan han sawi a ni e, khatia scooty accident han tih kha chu hetia mi tlangval te an ni a, mi tam tak ngaihdanah rui theih thil ti a, khatia theu leu kual ang chi nia ngaihtheihna te kha awm thei a ni a, Kan tawng an chhungte pawhin ngaih loh lamah min lo ngaihsak lo sel a, khatiang ang chi tlangval hmangaih zauva kha enge a dinhmun khawtlangah kha lamah te in lo hriat dan? Awle, a lawmawm khawp mai a chanchin hetiang anga han sawi chhuahna an awm te hi i kan han sawi ta ang khan tlangval fel han tih ringawt khan tunlaiah chuanin a sawi fiah zo lo deuh tawh pawhin a lang a, amah hi Tlangval fel kan han tih hian a fel tak tak a, ruihtheih thil lamah hianin sawisep kai miah loin a fihlim a, tin a thaw chhuah ang ang te pawh hi a chhungte pawh a thawn a, chuta a thawn ah pawh chuan Pathian ram atan tiin thawn thin mi a ni e. Anmahni hi UPC North East Kohhran an ni e. An ni maw? Chutiang ang ni e chu nichina thu hma kan sawi ang khan khatiang anga accident a han boral kha chu mi tam takin eng emaw tia an mizia chutiang a nia nga tih ngaihdan theih a nih avang khan kan rawn zawt zui che a ni a. Tlangval fel Pathian ram pawh ngai pawimawh em em mai mi a ni tih kan han hria a, thinlung takin kan ui leh zual hle mai keini lam pawhin. Inveng tlangval fel tak mai in han chan a nia van duai thlak khawp mai a ni e, engpawh ni sela keini pawhin chhiat tawk chhungte van duaina tawk te thinlung takin kan tawrhpui tak meuh meuh a, Pathianin thlamuanin awmpui se kan duh a, kan han inbiak takah chuan A hnukharna ang reng deuhin khami chungchang vanduaina tawh chungchangah emaw eng emaw han sawi rik leh duh hrim hrim ang te i nei em? Awle, amah hi kum 19 a upa a ni a, kan sawi ta ang khan yma thupui hun awl hman that tih te, Kristian nun dan tha ngaihsan han tih te leh kan motto hi ti hlawhtling tura kan inzirtirnaah hian amah hi mi entawn tlak a hmahruaitu a ni a. Chumi avang chuan a vui hun chungchangah te, tlaivar pui chungchangah te pawh hianin chu chuanin hruaitute ah chuan bu ka ti rit khawp mai a ni. An ni ang kan han chan hi kan pawi ti em em mai a, khawtlang ina a hmathlir kan member fel tia kan han sawi te kan han chan a, tin a thihna khual ral daih te a lo ni a, a hria apiangin Hrangchalkawn khawchhuak. Aizawl a awm te inpunkhawmin a hmun te an lo va thleng a, tin a hmunah te Mizo takin buaipuitu an awm leh zel tih te kan han hria a, kan lawm hle mai a, a force lam police lam te pawhin an tih tur tur te tiin, tin post mortem te chhun lam daih a nih avangin a zan a zanin Aizawla a chhungten an han an in lamah an han la a, an vengte chungah pawh kan lawm hle mai a, chuvangin khang tianga tuarpuina leh lo buaipuitute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Le, he khai kha buai hun tep tak karah kan ngenna ngai pawimawhin mipui hriatah report felfai tha tak mai min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle, kan lawm e. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak theih te a ni a, vanduaina thihna a thleng thin a pawi em em mai a, heng vanduaina thihna te hi kan thu leh kan duhdana thleng a ni lova, Pathianin vanduaina tawk chhungte thlamuanin awmpui se, mitin he kan channel lo ngaithlatute pawh fimkhur phah nan te pawh hmang zel turin kan inngenin kan insawm a ni. Vantawng Official Channel thlirtu zawng zawng te lawmthu kan hrilh nawn leh cheu a, inzara vawiin ni thleng thei kan ni a, kan channel hi subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh cheu a ni e.